Vawiin chu hei science center lamah kan kal a rawn dah ve hrim hrim teng hei ticket an cut dawn mek a hei naupang ho pawh an la awm diah diah mai a keini erawh chu hei pali panga chauh kan ni a ka nguri leh Joyce leh ka fapa Jordan-a an awm a kima motor a dah fel chiah a science center lamah a han lut phei dawn a ni umm science center. An lut ta a hei uite pawh a lo bo a chuanin ka han lut phei ang a hei hi kan la kal ngai lo maithei a thenkhat chuan khan an vlog nge Mizoram Science Center a nia hmun hi nuam reuh khawp mai a hei eng nge observation experimentation deduction. Tih vel ni pangpar khawih suh te an tia chuanin hei ah pipu te lo awm a umm hei hi auditorium a nia hei hi a buk theiin ka hria A_C a awm vek bawk a tah hian umm. Tunah hian planetarium kan kal hmasa dawn a a chhung neuh neuh kha chu kinah ka rawn ahh la kawl leh tho ang a saw jet fighter te an lo dah thar a nih saw tlai hian hahchawlhna chawlh buk a lo awm bawk a chuan saw saw 3D theatre a nia saw vawiin chu 3D theatre hi kan lut dawn lo kan hneh deuh tawh a ni. Chuan hei Mizoram Science Center tah hian tak chhung hi nakinah ka rawn la leh ang. Hei tah hianin aaa rocket kah chhuah chi kha lo awm vu mai a hei hi dah thar ni deuh bawkin ka hria haa pui khawp mai hei umm thla a inkah chhoh na tur niang umm tlai hian innovation hub a awm leh a hei hi. Kinah a rawn lut leh tur ngai a tunah chuanin planetarium kha lu ngai tlat a chhan chu an show timing kha an lo ngai a ah space education center a ni ta hei jet fighter a lo awm a he tui hi fountain hi an on thin a vawiin ni chuan a on lo tlat mai ni lo e bawihte prototype mai mai lem mai mai a ni hi a ang tawh a. Khu tuirial kawng a ni ta khu saw tak an hma ami saw seling vel ni awm tak a ni planetarium ah an luh chho phawt ang a umm hei hi tuirial road tuirial kal tur chuan hemi kawngah hian kal char char kha a ngai a ni hei kawng hi ti lian tawh khawp mai a tun hma hrem deuh kha a ni tawh lo a hetlai hi maw hei kawng hi. Tunah rih chuan a khu dawn nih hi planetarium chhung a ni a hei hi hei space lampang chanchin a ni dawn a chuan ka han kal kual lawk ang hei pui khawp mai hei hi. Rawn tlawh ve rawh u khai a hmun hi beraw tlang a ni a rawn tlawh ve ngei ngei rawh u naupang ah hei ka fapa pawh ka hruai a kham thei lo a 3D en tur te a awm a a nakinah ka rawn hei inhruai ve dawn nia hengah te pawh hian hei quiz on astronomy ah boruak space lampang chanchin quiz te pawh kha a lak theih dawn a ni chuan hei hi a hmun tur a nia inah ka rawn lut zuai ka rawn vlog zuai ang pui khawp mai hetiang ang hmun ropui tha te Mizoram in kan han nei zel te hi a lawmawm a naupang tan tha a ni. Hei vawiin chu en tur kan tam khawp mai. Hemi te in zai thiam a nia aw an zai leh dawn em le aw. Awle planetarium chhung chu hei hi a nia hei hi screen vek a nia written by Doctor William Gutch thu thup mai a. Thian thutna mi pawh kan thu thap mai a tichuanin mu chung hian te a thil en tur ho te kan en dawn ta a ni hmuhnawm dawn khawp mai. Kan en chho tan dawn mek a hmuhnawm dawn khawp mai Johna pawh hei en nasa a ni. Kan hmuh dan ni hi mu chung kha kan en a ni tunah hian pawi khawp mai lo en ve ngei ngei rawh u. A chhungah hian khan lut ve leh thung e fun science gallery forest gallery science park te a ni. Atang hian he world forest cover. Hmm lapua an siam nge ni the life cycle of angiosperm flowering and fruit bearing plants hmm details chuan a lo mai ang aw hei hi nalh lutuk hei kawng phei kawng kawng a phei raih mai nalh lutuk hmm spring thal a nia hei spring chuan summer summer a ni ve thung a hei hi. Tunah autumn favang em favang hi nalh lutuk favang chumi zawhah winter thlasik thlasik a ni hei hi umm forest ecosystem a nia tian tlangpui la thuak thuak ang in kal ve dawn nia Mizoram tlang dung awm dan nia hei hian chhiar chu a awm zel a heti hian hei. Lut chhin ang ramhnuaiah kan lut dawn he bawng a lo awm nghal zawng khi te khi lo uai bawk a heta hi sakei te hu te khu sakhi hei rul eee pui khawp mai rawn tlawh ve ngei ngei rawh u an chhuak phei leh a hei hei hmanlai cheraw te ang ka ni hei in em nalh lutuk mizo village. Hei kan en leh ang forest a nia chuan hei ram Mizoram ni awm tak a nia hei hmanlai hei bridge te a awm a hei 3D piah lam a ni hi chu chuan hei hi a tha thin a. Group 1 an quiz te a khelh theih thin a tun hma chuan tunah hian tha tawh lo a niang umm zopa umm an rawn kal ve ro hmun hi nuam lutuk hei buh te an deng a hei mizo in hrang hrang chuan mizo village khi takhi in a awm a chair a lo kang mek a. Nge ni lu buh lu sen nge ni an lo. Awm bawk a. Rul hrang hrang Mizorama rul kan neih hrang hrang some snakes of Mizoram hei fish a ni ve thung a. Lampang hi science lampang ang thil tak tak kha a nia hei hmeh them hmeh thei tawh lo a ni e visible awm ang eng e hmu thei lo a ni hi chuan. Tah hian thil thlak theih a ball hi kan thlak chhin ang ah le thlak dawn a ni umm kan kual char char a le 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 aw. Lut tep a kua lut tep umm hnai tawh lutuk hnai tawh lutuk lut dawn lut dawn. Luh chu hreh ngang ngang khawp mai tla dawn tla dawn tla dawn aw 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 the impossible mixer. Mix dawn chin a nge then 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 mix em a eng kha laiah tho rawn kal leh dawn aw mak deuh mai sin a mix theih miah loh hei hi ahh solids liquids leh gases an ni a chumi vang chuanin a in mix theih loh a ni he dawt hi a letling a awm turin a chet tuai vir la check pawh tuai tuai vir la tui ril rawng nei te hi a tirah chuan inpawlh angin lang mahse zawi zawiin a inthen hrangin. A tira an awmna ang khan awm leh dawn tih a nia hei tunah hian a awm ta an rotate a mix ang khan a awm ta mahse an then hrang zel a ni aw an kal leh ang dawtah hei hi eng nge sei deuh kha a nia mahse hei tawi te ang hian a lang a ni hei amah hi sei deuh a nia. Aw hmuh nawm khawp mai an tawi tut mai a tunah kan lo a lehling zo in kan awm leh a tunah engtin nge kan awm leh dawn eee ute min hliah zel a aw ka mak tep tup khawp mai tunah tah hian lehling zawng in a hen eng nge eee ka thau tuk haw. Chuan hei hi hei a ngil vek a nia bawihte lawk aw lo hmet lawk teh lo hmet lawk teh a ngil vek hi nia kual ah hian a rawn lut chiah chiah thei zel a ni hei hei a ngil rod ngil kha hemi kual ah hian a rawn lut chiah chiah thei zel a ni angle hi la fuh khawp mai a tawk e. Heti hian a awm ta ka han hmet anga eng lem ngei hmuh theih aw. Hmel in hmu thei em hmai kur amaw hmel ah pakhat 2D leh 3D danglamna an rawn ti a ni. Chuanin heta hi kan lum tir chhin dawn ni hei lum rawh lum rawh a lum duh miah lo lum rawh lum rawh lum rawh lum rawh a let leh zel hei sound hrang hrang a nia kut chiah a rawn ti lang a aw a lu chiah dawrna lu chiah a rawn lang a ni tikhan hei a glass mirror reflect a hmang khan lu chiah a rawn lang ding dihlip teh aaa le tawk e. Sakawr kan tlan tir ang. Umm sakawr tlan char char umm 3D 2D effect glass effect tih vel a tam a nih hi chuan tah hianin kut sat zawng te measure thei a umm tah hian a thil chi hrang hrang a tam mai rawn tlawh ve rawh u in tu te in fa te in nau te rawn hruai ve ula ah ennawm tak tak leh Beng beng bengvar thlak tak tak thil a tam a, a details in kan sawi seng lo va, rawn kal ve ngei ngei rawh u. Lut har dawn rap a nia kha kha, lo en zat zat rawh. A piak an kal leh zawk aw. Helamah pawh hianin ahh kaleidoscope turning mask. Ah chi hrang hrang ah hologram lazy coin super bounce ah science thil lampang ah kan lam thiam loh te pawh a ni ang then chu a awm tam a hei eng emaw ni 2D 3D chuan colour pyramid tih te aw en tur tam khawp mai chuan chu detail chhung an en theih loh hei shadow play te pawh a lo awm a ni hi. An kal ve ngei ngei rawh u. Hi haw char char mai a, tui khai tawng a rawn haw a hriat miah lo a mi technology trick te pawh hi hriat a har khawp mai. Tui a haw char char a, an zo dai hnai dawn tawng e. Umm khan a ngai a kan let leh tawh a, hmuhnawm hlawm khawp mai. Tlai hi eco pipe an tia an au chhin dawn e le aw le. Lo kal rawh le. A hei inbukna seesaw chuan swing. Aw awm ve mai mai rawh.